Mizo National Front, mnf, din tirh lai khan tlangval ka ni ve tawh a, a tir phat atangin member ah tel ve lo mah ila, Mizo Nationalism ah hian ka tui ve nghalin supporter chu ka ni ve hrim hrim a. Pu Laldenga'n nitin chanchin bu Mizo Aw a chhuah a, amah ngeiin a kiu a bat a, Treasury Square vela a vahpui hnak hnak lai te kha ka mitthla ah a cham reng thin. Ka nau Saithangpuia pawhin eng emaw chen chu a sempui ve nghe nghe a ni. Tichuan, mnf movement a tui ru tak chungin Sangha Zakua 61 October-ah Gram Sevak Training in Silchar bul Arunachal-ah thla 15 ka awm hnuin kan chhuak ta a. Ni 22 January 1963-ah Gram Sevak hna chu ka zawm ve ta a ni. Champhai CD Block tharah min dah a. Samthang Circle awp turin ni 15 thla thum 1963-ah Samthang ka pan ta a. Mnf pawh a thang lian zel a, ka bial chhunga an hotute pawhin a ruk chuan min tangkaipui ve viau a ni. Hun a lo kal zel a, July 1965 ah Khuanglengah min sawn ta a, rambuai thlengin ka awm. Ni thum thla thum 1966 ah Staff Meeting Champhai Block Headquarters ah hman tur a ni a, Ka thawhpui te Pu H Lalthuama GS Khawbunga awm leh Pu Sailuthanga Samthanga awm te chuan min han sawm phei pahin ni 28 thla hnih 1966 zanah Khuanglengah an lo riak phei a. Zingkhua a lo var chuan le mnf in Champhai Assam Rifles leh sawrkhar hmun pawimawh zawng zawng an la ta tih thu thar danglam tak kan hre ta a. Thla hnih hlawh kan la tawh lova, sum lah kan nei tawh bawk si lo. Engtia tih tur nge ni ang le tiin kan inrawn ta laih laih a. Champhai pana kal phawt mai chu kan remti tlang ta a. Ni khat thla thum 1966 ah chuan Champhai panin kan chhuak phei ta zel a, Ruantlang thlen hma deuh mual kawi chungah chuan mnf volunteer ho chu sipai kawr hain an lo duty a, LMG an lo fit vung mai a. Vaiin ang hlawm si a, kan kap hman thelh cheu asin le an lo ti hem mai. Tlema tlema kan thi lo chauh chu a lo ni reng mai. Kan kal zel an phal lo lek lek a, mahse a thlang deuhah chuan mnf captain form ha vah mai kan hmelhriat a lo awm hlauh a, ani chuan, E, an ni te chu kal tir ngei ngei tur an ni alawm, tiin min kal tir ta zel a. Champhai luh chhoh dawn tep tuna DC office hnuai lukah chutih lai chuan ramngaw vek a la ni a. Kawng chhakah LMG nen min lo tin leh vung mai a. Mahse, him takin Champhai chu escort te vena hnuaiah min hruai thleng a, kan lawm hle. Champhai Banglapui chu headquarters ah an lo hmang niin min hruai lut ta hlawm a. Kan AEO Pu Ngurchhina, RIP, chu a hotupa ber a lo ni bawk a, zalen takin min awm tir ta a ni. A tukah chuan kan BPO Pu Lalthanmawia hnenah kan in report a, engmah in awmzia nei tawh hek lo le. Hlawh lak tur kan nei bawk si lo. Naia 20 vel akin kan vak ve ta rak rak mai a ni. Hlawh lak tur nei hek lo ile, kut bengin mahni hmun panin kan haw leh ta hnak hnak mai chu nuam lo veng reng tak chu a ni. Khuanglenga kan chhungkhat laina leh thenrual tha ten an buh te min suah khawmin kan khawsa ve ta nawk nawk a. Thla hnih khat hnuah chuan Champhaiah hlawh a lak ve leh theih ta. Hun a lo kal zel a. 1967 kum lai hawl velah chuan sawrkhar hnathawk te tan Champhai luh kal mnf sawrkharin a khap leh ta a. Mnf movement a lo tui ve thin ka nih avangin a dan nuam pawlah ka tang leh ta a. Samthangah ka nupuite chhung belin kan phei ta. 1967 October a lo thlen chuan sipaiin combing operation an thlak a, pa zawng zawng khawbungah a chhehvel khua mite nen min khawm a, kawktu an han hruai a, kawktuin a nih hmel e a ti apiang min khung hrang ta hmiah hmiah a. Min man chu a ni ta der mai. Hetah hian ka nupui nau Sena nen kan tel ve a ni. Inthlir liam hun rapthlak. An khung hran ho kha screening nei leh turin Army CO leh DC hotupa pakhat leh kawktu te an lo kal leh a. Kei pawh nem ngheh zingah ka tel leh ta mai. Tukhat chu le Aizawl pana kal hun a lo her chhuak ta a. Ka nupui chu kan fa pahnihna Zohlupui, Zote-i, Sangkhat Zakua 85 a Miss Aizawl thlan hmasak bera Miss Aizawl an thlan tak kha thlaruk mi a chum duhawm lai tak nen min kan turin khawbungah an lo kal a. Buara ip lian zet min phurh tir a, kekawr bul hain slipper chauh ka bun bawk a, chuta ka thiannu leh kan fanu duam tak nena han inthlir liam chu nuihzat a harin hlim hmelin hmuh a har hle a ni. Tuipui kan han thleng thla chu ka mualpho lo chauh hi a ni tawh a. Vaneihthlak takin Zawlsei tlangvalin min chhawk ta hlauh a, ka lawmzia mai chu theihnghilh theih rual a ni lo. Lungdarah zan thum kan riak a, mi tang chu za dawn lai kan ni tawh a. A tuk lihnaah chuan zingdar nga leh a chanve velah min kai tho va, mi pali zel hrui khatin min hnung khirh a, Kan nghawngah hrui dangin min hling bawk a, sipai pakhat zelin min kai a, khawlai lung panin min hruai leh ta a ni. Fur tawp lam kalkawng la nal lai a ni a, slipper nen chauha han kal chu ka tan chuan buaithlak tak a ni. Khawlai lung chu tlai lamah kan lut a, khawtawn tira silver bel pui khata tui an hun chu in a chak awm lutuk a, Theihnghilh theih rual a ni lo ve. Khawlai lungpa zawng zawng chu khawlaiah an lo thut tir hmur mai a. Keini mi tang sawmkua pathum te chu Primary School building ah min hnawh ta leh ta a. Khawthim hnuin chaw min khawn sak chu an han la a. Mahni neih remchan ang angin kan lo dawh a. Ril a tram bawk a, a tui hle a ni. A tuk khua lo var chuan engmah ei lo leh in lovin serchhip panin min hruai leh ta. Hetah hi chuan kan kut hnung khirh lovin hma lamah min hling ta thung a, tlem chuan a ziaawm deuh e. Serchhip quarters guard chu zan dar sawmah kan thleng a, engmah ei lo leh in lovin kan mu leh ta a ni. A tuk khua lo var chuan Kal leh tur an han ti mai chu nuih hi a za lo tak zet zet mai. Serchhip nu tho hma deuh leh bengvar leh khawngaihna ngah tak tak ten an chawthring tlang remchang kengin min han pe hlawm a, chawthring tui tak chu a ni e. Naupan laia chawthring tlang kan lek ang mai khan lawm em emin kan keih mawlh mawlh mai a ni. Serchhip daiah motor convoy a awm a lo ni a, kan chuang ve ta a, chhiahtlang khaw that zia tak kha aw. Chaw leh a hmeh an neih ang ang an han keng khawm a, khum beu te, tuipuan leh mahni dawhthleng neih ang angin kan lo dawh a, a tui kher mai. Kan hma bak chu Seling Sikh Battalion leh invuak runpuina hmun chu a ni ta. A thangva kan lo hriat danin Seling playground chu invuakna hmunpui ber a ni a, chawhnu lamah Seling field-ah min thut tar tir ta thap mai. Mahse, vanneihthlak tak maiin vuak kan tuar lo hlauh mai chu kan lawm hle a ni. Ceiling-ah inruakah min khung khawm a, ni thum vel kan cham hnuin Aizawl panin kan chhuak leh a, kan hma bak chu Assam Rifles quarter guard room thim a luh chu a ni ta mai. Tlani tlak hma deuhin Aizawl kan thleng a, Zodin Cinema Hall kawtah. Ka pu Thanṭhuaman min lo hmu hlauh mai a, ka lawm ngei mai. Room thim an tih huai huai chu kan lut ve ta. Fit riat bial vel a ni ang, pindan phui em em mai, a kawngka pui chhah tak, a lai velah kut tum leng lo kaw bial a awm a, chu chiah chu eng luh theihna leh boruak luh theihna awm chhun a ni. Room thim tih takah a thim em em mai a, bula mite pawh kan inhmu thei riai ruai chauh a ni. A lai takah thir ban mi tangte thlun khawmna tur phun a ni a. He room fit riat bial velah hian mi 60 kan han awm a nih chu. Kil khatah zunna tur ṭin an chhawp a, a hing ṭha duh khawp mai. Zan khat chu kan han tawm khawm phawt a, a tukah chuan tualzawlah Captain Sakeia an tih mai hmaa coat tura hruai ka ni a, tungei hming, tungei pa hming tih vel mai mai min zawt a, a chhanna chu an duh duh an ziak mai a ni. Mnf a ni a, mnf chaw a pe thin an ti tlangpui niin kan hria. Sikh palian pui mai hi mi vuak chakin a lo ding to mai si. Vuak ai chuan room thim a luh thuai kan thlang a ni ang, kan tlan lut zawk zawk mai a ni. Ka hnung zangah vawi khat chu min vaw hman hram a, a na rei fu a ni. Aizawl zelah kar khat ka awm hnuin Silchar-ah leh Karimganj zelah te thawn ka ni a. Silchar zel panna kawng leh zel tan chhung chip chhiar chu sawi sen lovah ngai mai ang. Hei erawh han sawi rik hram ka duh a. Karimganj zela kan awm lai hian ka khua a sik tan a. Damdawiinah kawlbun chungin min hruai a. Mipa naupang pakhat hian min en ran mai a. Ru tawh ngai suh min han ti chu thin a rim duh kher mai. Chhuak hma leh hlauh lo ila chuan thla tam ka dam in ka ring lo. Vawi khat nat tawh chuan ngai aw leh chu harsa tak a ni a. Rambuai leh ka tawrh ve na te ka nupui fanau ten an tawrhna zawng zawng te hi a chip chiar in sawi dawn ila a sei lutuk dawn e. A tawp berah chuan Sapin blessing in a disguise an tih ang maiin ka tan chuan malsawmna ropui takah a chang ta. Ka tlangval lai tangin Pathian min hmangaih zia te leh piantharna kawng te pawh chiang taka hriattirna dawng tawh ka ni a. Nimahse, ka luhlulna leh Khawvel hlimhlawpna mai mai thlak hlel avangin ka hnawl ngar ngar thin. Hetia harsatna nasa tak ka lo tawn takah chuan min chhandamtu ka Lalpa Isua Krista chu hnara hnehin a hnena tlu lut a, ka lal leh chhandamtua pawm mai lo rual ka nih loh avangin tuma phut leh nawr vang pawh ni lovin Ka lo leh chhandamtu-ah ka pawm ta a ni. Zelah pawh ka theih ang tawk tawkin he chanchin tha hi ka tlangau pui ve ta nghal a. Min man atanga thla sarih ah zel atanga chhuakin kan inpui awmna Aizawl chawnpuiah ka awm ta nghal a. Hotute duhsakna zarah ka hna ngai ka chhunzawm leh ta a. Aizawl DC Office Development Branch-ah ka awm ta a ni. Hemi kum hi Chawnpui Kohhran in dang tura bialin a lo ruahman kum tak a lo ni a. Sangkhat zakua 68 Presbytery chuan in dan a lo phalsak angin hemi kum vek October thlaah Kohhran puitlingah a lo siam ta a. Kohhran upa pahnih thlan phalna a pe bawk a. Heta Kohhran upa thlan hmasak berah hian kei tehlul hi thlan niin vawiini thleng hian upa hna chu tling lo tak chungin ka la thawk ve a ni. Hei hi Isua zara ka ta a nih rualin Mizoram buai zara ka chan a nih avangin min kawk tangtute ka ngaidam ni mai lovin malsawmna ropui tak min thlentu an nih vangin Pathian leh anmahni chungah lawmthu ka sawi hial a ni. Ram buai laia ka thil tawn tlem ziaktu Vanlalnghaka Hortoki. Mnf volunteer an train tlut tlut a, kum sanga zakua 66 February chawlhni tawp chu KTP General Conference Saitual khua neih a ni a. Hortoki atangin Lalrochhunga nen ke ngatin kan kal ve a, tlangval tleirawl leh naupang tih mai theih te pawh telin Aizawl panin an kal zut zut kan tawk a. Engti tur nge tih kan zawt lo va, zawt mah ila an hre lo vang. Ti chung chuan Pathianni pawh sawi lovin kan kal tho va. Thalai inkhawmpui chu hlim takin kan hmang zo va, kan haw lam chu Aizawla kan riah zan chuan Treasury an suam a, zar kawtah bawm an ti puak a, mi pakhat a thi tih an sawi a. Kan haw ta zel chuan thlang lam atang chuan Aizawl rawn pan kan tawk leh ta zut zut mai a. Aizawl khawpui Mizovin an la a, hna an insem sung sung mai an ti a. In rawn hre chiang em te an ti a, engmah kan hre chiang si lo. Kan chhuah zan tak chuan Aizawl chu an inkap a, a tukah chuan jet fighter an lo ri ta vut vut mai a. Kan khua tang pawhin an kal lam leh haw lam chu kan hmu thei a ni. An inkah nasat leh fighter bawm thlak leh khawpui kan nasat thu chu kan lo hre ve thuai thuai a. Mipui chi ai tlan darh nasat leh an inkah zawh a a huai zual khawpuia lut hmasa te zingah missionary Pu Robert-a huai zia ruang rim chhe tawh han hlawm vel a, a pasal that zia te an sawi nasa hle. Hortoki lam chu kan buai ve mai lo va, rei phei chu a ni bik lo. Underground ho kha Pu Jeman Liana hovin an lo lut ve thuai a, ani kha court lam hotu ber a ni a. Finance Minister te, Vice President thlengin an hotute nen rei fe chu min chenchilh ta a ni. A lo rei deuh chuan vai sipai chi hrang hrang te an lo kal ve leh ta a. Kan khua chu min kahchilh em lovin khaw thenawmah te chuan an inkap ta a. Kan VC te an man zo ta bawk. Kan khua sipai Post Commander Captain chuan, Kei President ka ni ang a, nang Secretary ni ang che, min ti a. Zirtirtu tlan bo lo awm chhun kan ni bawk a. A hma May thla tirah chuan hlawh kan la lo rei tawh a, a lak theih tawh ang tiin Aizawl kal kan tum a. Tlangval thenkhat leh Pu CL Dongliana, Lungleia hna zawm leh tumte, Pro Pastor Sanghnuna te nen movement permit la turin ramhnuai kawngah Kolasib kan pan a. Pu Vial Nghaka Headmaster Kolasib chu permit pe chhuaktu a ni a. Kolasib a kan riah zan chuan Aizawl kal rih suh u, Mizo lamin convoy ambush an tum a nia an ti a. Keinin ambush tum tih a pui a tam tawh a, an ti leh chuang kher nang tiin sipai convoy ah chuan civil bus ah kan chuang a. Motor kal chu sipai convoy rual lo chuan kal an awih lo a ni. Zing chaw tuk thuan ei hmain kan chhuak a, convoy kal chu a muang khawp a. Motor 20 30 lai an inzui thin a ni. Tlai lam dar hniah zanlawn kan thleng chauh a, khua kan pel ve chauh tih chuan le silai a lo ri ta thuai thuai mai. Sipai kha an dawih nge an fimkhur vang, kawng sirah an insai ta, an motor hrulah an vei an vei ta ringawt mai a. Thiante va chhan teh ang tia va kal reng an awm lo. Lambuntute chuan raldan kawnah a hmasa lo kap dingin hnung lam mel hnih vel lai turah an lo dang bawk a. A chhunga motor chuang zawng zawng chu kawng chhak ko atangin an lo kap a. Motor 18 lai a chhunga sipai leh bungrua chu an ruah vek a. Hliam tlem thi lova chhuak chu an awm. Tlai dar hnia kan thleng chho ve chu an inkah tawp lam kan han hre ve hman chauh a ni. Mahni dinnaah khan an inveng ta ringawt mai a, zanah pawh an motor bul theuhah khan an vei tlaivar ta mai a ni. Mizo lam kha an che fuh na ngiang a ni ang. An hual chhunga motor 18 emaw kha an hal chhe vek a ni. A tuk dar sawm ah min kalpui leh ta chauh a. Aizawl lam atangin sipai tam tawk an lo thawk a, Sentlang an rawn hal, Serkhan khua an hal leh lai takin kan thleng chho ve a. Sipai lal chuan kan bus chu a lo ti ding chat mai a, kan permit a en vek a. Mizo zawng zawng bus atangin min chhuk tir a, min tlar ta thap mai. 30 lai kan tling ang. Min vuakna tur sipai an zawn tir a. Kan bula in kang bang, tlangval tiang kawm kawi deuh an suih duh loh ni tur kha a rawn pu chhuak a. Chu chuan Mizo zawng zawng chu kan mawngah vawi hnih zel min han vaw ta. Thenkhat chu an tu thuai thuai mai. Pro Pastor Sanghnuna erawh chu Pu CL Dawngliana'n sap tawngin kha chu Kohhran Mister a ni a, a lo ti zauh a, an vaw ve ta lo. Dawngliana bawk Mamit BDO te pawh an tel a, kan tuar tlang ta vek a ni. MP Ngurkunga an zawng a lo ni awm a, a tel si lo. Kan kal leh chu thim dawnah Aizawl kan thleng a, kan vaiin lock up ah min phur lut ta vek a, chhantu nei tha deuh chu zel thleng lovin an in la chhuak a, chhantu nei tha lo chu zelah min dah ta vek a ni. Kan hnungah hmun dang atanga an rawn man te chu Zel gate vengtute khan an lo vaw nek mai thin a, an lo thi lut hniang hnuang hlawm mai a ni. Zel hrehawm dan chu sawi lo mai ila, tawt takin mipui zun leh ek nen inchiah piahin kan awm a, zun inhnaih ber te chu an puan thuah a huh chuap thin a ni. Tuk leh zanah Pathian biak inkhawm pangngai tak kan nei a, Pathian thu kan insawi chhawk thin. Sawi zing deuh te pawh kan awm a, Pathianin zelah thlamuanna thu sawi turin min duh a nih dawn hi tiin kan lungawi hle bawk a ni. Hnathawh tur a awm si lo, chawlhna min pe a nih hi te kan ti thin. Mahse, mipui hu leh zun ek rim nen kan khua sik ve ta. Ni 29 lai kan awm hnu chuan min chhuah ve ta a. Buai lai tuartute tuar dan chu kan tawmpui ve ta nual a ni. In kan thlen chuan kan khua chu sipaiin an lo thleng tan ve mek a, a hma sawi tawh VC Secretary-ah te ka han awm ve chuan lehlam lehlamin min chhawr teh an tum a, ramhnuai lam supply pe tura mi hrilh teh a lo ngai a. Sipai lamin an lo hre leh si thin a, Captain VCP invuah pa khan hruipui tiang chuan a theih tawkin tum thum min vuah a, an tan insiam chawp camp-ah kar hnih zet min khung leh a, ka tan chhung chuan West Hortoki chu East Hortoki-ah insawn turin an ti a, sawikhawm inthiar buai chhung chu ka tang a ni. Pathian khawngaihna in sam takin ka chhuak leh a, hlawh te ka la thei ta bawk a, ka fa ten lo an nei a, buh kan nei ta nek zel bawk a, sawi khawm tram tuar vak lovin kan tum tla ta a ni. Kan serthlum vang lai a ni bawk a, malsawmna tam tak kan dawng zui a, lawm zel kan ching ve a ni deuh mai. Sipai puak ka phur ve miah lo bawk. Kan awmna bulah sipai kem a awm a, an i man te an dawp a, an sawi sak dan te kan hmu phak vek a. Invuakna ran hi chu sawi lo a leng a ni a, a letlinga khaia thi dawn dawna vuak te an nei thin. Underground pahnih phei chu Molawmna a tel tum sipai lamin an lo chang a, Molawm ruai ṭheh laiin Kan bul maiah an lo kap teh reng a, nunau an thlabar thei hle mai. Pahnih an kap hlum a. Kan khawchhak lawk kem hnih vel lekah hian dam lo avangin mi pahnih chu kemah an awm deuh reng a, sipai lamin an lo hriat chuan zingkawl len tirah an han kap a. Vawk zawnin an rawn zawn a, an thi tawh ngei ni awm hian an lang a. Sipaite chuan damdawiin kan panpui tih atan em ni ang? Kolasib an panpui a, damdawiin pawh thleng leh si lovin a thi sa ve ve in an rawn phur let leh a. Vawikhat pawh kan fate lung kan phun ni takin kan in ep tlang sam hmunah volunteer pahnih an hual ta mai. An inau kual vel thlang lam chu tlawng kam fai vek a ni si. An huala te chu kan tlawngkai kawng faiah an lo tlan chho. Sipai camp bul lawkah a chhuak si. Sipai ho kha a hual turin lehlamah an lo kal zo hlauh a, man lovin kawnah kawng an tan liam a, an him hlauh. Mi an kah chilh teuh thin hle mai. Pathian zarah kan him leh bawk thin a, a lawmawm hle a ni.